Night club ah Nari leh a thiante Dongja leh Haejin te nen an party zan khan nuam tawlin zu an in nghek a, an kai chhap hnu chuan Gianwu kha a bialpa anga sawiin a thlalak an entir vel a, chawi a thlalak hmuh lehin midawhe leh lak tlak loh tak a nih thu sawi bawk. Girigo apps kha a entir a, he duhthusamna apps hi a tak tak emaw a la ti zui an tih chuan A thiante chu phawk deuh hruin an lo ngawi dun kar a, he apps hi an lo hmelhriat sa ni awm tak a ni. Dongjae-a'n thu dik alawm, i duhthusam a thleng dik thei tak tak a nia, mahse i thih phah thei bawk an tih chuan Heijin-in a lo khap a, fiamthu thaw nan hmang leh daihin Siwon leh Du Hairung te hming a lam rih a. Tuna i awm dan hian anni pahnih kha min hriat chhuah tir asin, a ti a. Haijin-in lo khap mah se an thih phah tak tak alawm, a ti leh. Nari chuan mu ti ti off vek tih pahin a tho chhuak a, Thu dik i sawi leh sawi lo chu fiang hmiang tiin paper-ah a hming pianni leh thla leh kum a ziak a. Girigo apps install-in mi pahnih thi turin ka duh ni. Pakhat chu chawi a ni a, pakhat zawk chu Dongjae hi a ni tiin Hygiene-in phone a lo chhuhsak vat. Nari chu a tukah phak tawkin a rawn tho chhuak a, tlai takah school va thlengin a ni deuh luk mai. A classmate te thawm a hria a, rei vak lovah Seain chawi duh tawk tura a tih thawm a hre leh. A va en nak chuan chawi a lo inthat chiah a, Nari hlauthawng lutuk chu a thu hnawk. Zan hmasa a Girigo apps a hman kha a hre chhuak uar uar a, a thleng dik tak tak chu awi harsa a ti kher mai. A phone noti a rawn ri a, Girigo apps niin i duhthusam a thleng dik e tih message a dawng a, 24 hour time a in countdown ve nghal a ni. Bathroom ah mangang takin Dongjae biak a tum a, a tlang thei reng reng lo. Instagram ah a profile pic an check nak chuan RIP, thlamuang takin chawl ang che tih message a lo awm thla tuar a. Girigo apps a a sawi ang ngeiin ani pawh a lo boral tawh a ni. Hallway a a chhuah phei hnu chuan Sea-in a rawn su dawt a, class ah va lutin training kawtsin a cancel thu Gianwu a va hrilh chiah a, Hajuna'n a phone a ensak hnu chuan Sea-in chawi a timer pawh a tawp a, a thih phah a ni an tih chuan Narin an hek mai mai a ni lo maw tiin an inhnial hrep a. Hajuna'n a reset hnu chuan Gyungwoo timer chu la kal rengin Narin a phone a en vat a, a timer in countdown a lo tawp daih tawh a ni. Hemi hnu hian Narin Haejin a lo chang ran a, an inah hruai hawiin Dongjae kha rui mah se thu dik a sawi tih ka hria, engkim i hre vek a, i hming ka lam ve i hlauh avangin min rawn dang a ni tiraw, i thil hria zawng zawng min hrilh rawh a ti a. Heijin chuan, Girigo kha Seorin High-a kan classmate, coding apps group-a kan hotu ni bawk Siwoo ni siam a ni a. Apps chu class-a mi huat ber Du Hairungi tih duh dah nana a siam a ni a. Du Hairung chuan a thih phah reng bawk a ni, a ti a. A timer kha Narin a lo entir. Heijin chuan, Hei hi ka vawi khat hmuhna a ni. Duhairung chu mahni intihlum a, thi angin mi ten an sawi a. Girigo apps i hre chiang duh tak tak a nih chuan a siamtu Siwon chanchin i chhui chian hmasak phawt a ngai ang, a nu dawi thiam a ni tih chiah ka hria, a ti leh. Hemi hnu hian Nari leh Hajon ten Seah te apartment an pan dun a, Nari'n Choi kha apps vanga thi a nih ring tak tak em tiin a zawt a, Hajuna'n hackers ho siam chhuah a nih a rin thu sawiin Nari'n a nih tinge an hack a niang ka tih khan i lo ngawih kar, Seah hi a rukin i la duh reng vang tiraw a ti a. Hajun chuan nang pawn Gianwu i la star reng tiraw tih chiain a chhang. Gianwu phone Hajuna'n a memory wipe a tum vel lai chuan Narin hmeichhe hlim thla a lo hmu a, Gianwu a va hliah chiah tiin a mit a nuai nghal chawt chawt. Gianwu chu ding chhuakin hmeichhe thisen kai hnuang rawn lut Nari chuan a hmu chiang em em a, a phone in a video a lo record ta a ni. Nari chu rawn melhin a ṭe chhuak chiam a. Gianwu hmaah chuan dingin boruakah a kang va va a, Nari damdawi inah a rawn harh chhuak zawk. Damdawi in an thlenpui dan chanchin engmah a hre chiang tawh lo va, Doctor Hajin khan a thiante an awm ve thu lo hrilhin Sia a va pan ta a ni. A bag a theihnghilh thu a sawi hnu chuan passcode a lo hrilh a, apartment ah Genwu phone leh a phone timer en kawpin Genwu timer pawh a inlai reng chuan a rawn tawp zui. Nari chuan apps chu chhui chian a tum a, Genwu duhthusam kawtsin Seya training a cancel hun leh Doctor Ha Jin-in Genwu a dam tha tawh tih a sawi hun lai vel kha ziak thlaiin a timer tawpna leh Genwu timer tawp hun nen a inkawp a. Dirigo apps-ah khan mi tharin duhthu an sam a, an timer a intan chiah tiin a lo hmang tawhte timer a tawp zel tih a hrethiam a. Sea khan Genwu dam nan duhthu a sam ve tih Genwu timer tawp hun vel atang khan a hrechhuak bawk a ni. Sea leh Hajun te call a tum a, an lo chhang thei bawk si lo. Sea hnenah message a inpuan vek a tum a, a tih tawp dan ka hria tia a type hnu chuan a thawn hreh leh deuh bawk si. Gianwu-a'n message a dawng a, Sea niin timer tih tawp dan ka hria, mahse Nari kha hrilh ve lo la, Girigo apps hmangtute kan dam chhuak vek thei lo a rawn ti a. Narin Genu phone atangin a tih tawp dan a va zawh chuan hmaichhanah ka la hrilh ang che a rawn ti leh a, Nari a thinrim hle. Khumah chuan a mu a, phone an lak theih loh danah Sea leh Hajun te hi an awm dun tih ka hria, tunge ka tihbuai hmasak zawk ang tiin a hmaiah hrui sen a lo bet tlat a, a taksa chuan lutin a rawn harh chhuak zawk. Chhuah tum lai chuan Genwu a phone zawngin a rawn lang hlawl a, Nari'n a phone a chhuhsak hnu chuan a hmeichhe hmuh kha Nari chu a hrilh melh melh a, Kan school uniform ngei a ha a ni, mahse a hmaia thisen kai vang khan tunge nih ka hre chiang thei lo. Zanah kan school ah file va en chiang ang hmiang a ti a, Nari chuan Aw le, hman veleh ka rawn text dawn che nia tiin a kalsan. Genwu-a'n a phone awmna va chhui tir a tum a, a in switch off tlat avangin chhui theih a nih loh thu an lo hrilh. Hemi hnu hian Nari-in Genwu phone atangin Sia a va text leh a, an inhmuh theih hun tur an zawh chuan nakinah ka la hrilh vat ang che, lo hmanhmawh suh a rawn ti a. Nari lakah kan la zep dawn em ni tiin Nari chuan a va chhang a. Aw, kan pathum zingah pakhat tal an thih a ngai alawm, tia rawn chhangin Nari chu a thinrim em em a. Engtin nge duhthu ka sam ve tih a hriat chhuah le ti rilruin hma lak dan tur a hre mai lo. Pu Lan Sea te motor-a a lo nghah reng lai chuan school compound-ah Gianwu leh Nari an rawn lang hlawl a, an school-ah chuan an lut ru ve ta a ni. Nariin Sia nen an inkar a zawt deuh reng a, Gianwuan zep tum viau mah se kan inzuina a la rei lo va, ka sawi fiah thiam bik lo tiin a chhang. Nurse room-ah an lut a, zirlaite records hlui tawh tak tak nen lam a lo awm nual a, file an hai nghal char char. Genwu-a'n a hmu chhuak a, Nari entir phal lovin a pawt thla nghal. Ka hmeichhe hmu ang chiah khan a hmai ding lamah hliam a neih vanga heta kal a ni, nang pawn hi hmu ve tiraw? I video ah khan hmun ruak i record char char lai a awm a, midang hmuh ve theih loh i hmu tih ka hria an tih chuan Nari a lo meng phawk hru a, chhan dan tur mai hre lovin a ding chhuak. Gianwu-a'n ka phone pawh i la tiraw a ti leh zel a, Nari'n a lak loh thu sawiin Gianwu-a'n dawt i sawi tih ka hria, tlang takin thil min hrilh rawh a ti leh. Nari chuan bak chein a lo tin thut a, hetah hian min sawi theih turin min hruai a ni maw? tiin a vei pawp pawp a, min rawn hnaih reng reng suh a ti zui. Genwu chuan, I hmu ve nih chuan dinhmun hlauhawm takah kan ding ve ve a ni, kan ṭan dun a ngai, a ti a. Nari chuan, Sea khan min phatsan asin, tiin Genwu phone a rawn phawrh a, an inbiakna kha a entir ta a ni. Genwu-a'n, Sea a ni thei lo, tukin khan ka phone an chhui thei lo avangin a number ka tih tawp tir asin, phone thi ni khaikawl a ti a. Narin a nen chuan a lo thim vek tawh. Nari chuan chawi thi tura duhthu a sam kha a sawi chhuak a, a awmdan rawn dik lovin Gianwu a vit ta thut mai. Thlarau sualin a lo thunun tawh a, pindan chu a chhuahsan nghal. Gianwu-a'n a um zui vat a, kawngka lo khar hmanin a hawng thei bawk si lo. Chuti lai chuan Genwu-a'n Nari a au thawm ul khan a lo hria a, ding deuh chatin a inngaihtuah buai hle. Sia te khan Pisongi computer an lo la khawih a, Girigo server-a thil awm te chu Hajona'n a lo download mek a ni. Genwu-a'n kawngka chhut chhiat a tum laiin zirlai thisen kai hnuang kha a hmu leh a, inchungah a tlan chho vat. A hma tak a lo ding reng a, Gianwu taksa chu a thunun zui a, pan chhat chhatin Gianwu boruak a kang va va. Rapthlak tak hian a nui uar uar a, Gianwu chu a hrawk a tina inthai pilh tirin a then tlawk tlawk. Chutah ul khan a rawn chhan a, kawngka a bawk ke riap mai. I hmeichhe awmpui kha khawnge an tih chuan Genwu-a'n Tungei nih a lo ti deuh hu a, thawm hriain U la mitah tak darthlalang ke them a thlawk lut zui. Heti lai hian Hajun-a'n a lo download zo chiah a, current rawn thimin chet lak leh dan tur an van hle. Hull chuan zirlai thisen kai hnuang kha a hmu ve a, I hming pianni thla leh kum i ziah a, duhthu i sam chuan a thleng dik thei tih i lo hre ve tawh em? a ti ri a hre ruai ruai mai. Kum thum liam ta khan Duhai rungin a mit ding lam sen vekin Siwon te in a va pan a, A nu dawi thiam Saman an tih chuan ina lo luh tirin a dawi hmangin a mithliam chu a lo enkawl sak a, rei vak lovah a mit sen chu reh vekin Hairung chuan mak a ti hle. Siwanin a rawn call a, Saman hnenah lawmthu hrilhin a kalsan ta a ni. Siwon chu an awm dunna thin factory rauhsan tawhah a va hmu a, Hairungin inah haw leh tawh rawh, thil i ei tha bawk si lo tiin Siwon chu a rawn tho chhuak a. Hairungin an school coding club-a tel ve a duh thu an sawi chuan engtin mah chhang lo. School an pan lai chuan Hairungin a star deuh Jite a zuk hmu a. A biru deuh zuk. Siwan chuan a lo hrethiam vat a, an coding club-a tel ve a nih thu hrilh. Siwan chuan a thiannu rim atang chuan an inah a kal tih a hre nghal a, a mit sen a lo tihdam thu an hrilh chuan Siwan-in tinge i va kal leh thin ni, zu a in reng a, kei pawh ka riah chhuah phah thin hi, dawithiam a nih tak tak pawh ka ring nek lo ve a ti a. Hairung chuan, Ka kal tawh lovang, ka tiam a che, tiin ngaihdam a dil. School an va thlen hnu chuan Hygiene-in Siwan hnenah apps a siam thar tur chungchang a lo zawt a, danglam tak a nih tur thu lo hrilhin Jite an va hmu a. Hygiene hi coding club-a tel ve niin Siwan chuan a kalsan ta a ni. Banah pawh Siwan chu hairungin va pan mah se, hna an neih vangin a computer coding thiante bulah a kalsan zel a, mal takin a awm phah a ni. Zana a haw tur chu Siwon-i nu nen khan an intawk a, an ina leng tura an sawm chuan lo hnialin kalsan mai a tum a, mahse Saman rui lutuk chu a kal hlei thei lo va, step-ah lo tlu tualin a hruai haw ta ringawt mai. Heti lai hian Siwon te coding club computer room ah an lo inhmukhawm a, hygiene leh dawngzeh te pawh lo awmin apps an siam mek a, hmalak dan tur an sawi tlang a. Dawngzea'n Duhairung chanchin a lo sawi chhuak. Middle school kan kal laiin a nu dawithiam Saman tia an sawi chuan a pa a that tawh sin, Hairung kha mi hlauhawm tak a ni an ti vel a, Siwon-in an project a rilru pe deuh turin a lo hrilh. Dawngze vek chuan duhthusam ti hlawhtling thei apps siam ila a chang, mi zawng zawngin a tak emaw tiin a lar viau dawn asin. Competition ah pakhatna kan nihpui bawk anga a ti leh a. Siwon-in thuah thlak tak i sawi leh chuan ka ban ang che tiin a kalsan. Heti lai hian Hairungin Siwon-i nu a lo mut fel tir tawh a, an pindan thuhrukah khan a bungrua dah tirin a dawi thil te chu a hmu duh hle. Saman chu a rawn lut chho ve a, a dawi rimtui halin Hairung hnenah i duh ber kha la rawh, ka present ang che a lo ti a. A dawl khai pakhat chuan a mit a la hle. Kha thil hmang khan i mi huat ber chu i duh duhin i thunun thei ang a tih dan ka zirtir ang che tiin a la thla a. I hmelmah te chu an biodata a hmaiah hian i ziak ang a, Thisen i far hnuah hrui hi a rawn sen vek ang a ti a, Hairung a lo ngawi reng. Chutih lai chuan Siwan a rawn haw a, pawnah du Hairung i pheikhawk hmuhin dawi an inzirtir lai vel chu a lo ngaithla kar a, a thawm a nun a lo hria. I rawn haw nih chuan tha takin sawi ve ta che. Rukruanga khawsa lo khan a rawn ti a, Siwanin, Ka pa kha nangmah vanga mahni intihlum a ni sin, tia a chhuak tur chu Hairungin a lo dang a, Dawt min hrilh a ni, tiin Siwan a thinrim em em a. Ngaihdam dil mawlh mawlh mah se Siwan chuan, Ka lakah hian mithi ang i ni tawh, tiin a kalsan ta a ni. Hemi hnu hian factory ah khan Duhai rungin a va zawng a, Siwon hmel hmuh tur a awm lo. A nu dawl pek kha kengin tih nat che ka duh lo asin a ti a, rei vak lovah Siwon a rawn lang. Kan hming, pianni leh thla kan ziahin kan duhthusam kan sawi hnan chuan a thleng dik thei tih i lo hre ve tawh em tiin paper ah a ziak melh melh a. Ka pa amah vang khan a thih phah tawh a, dawithiam fanu tiin mi zawng zawng hmuhsit naupan lai atangin ka nih phah bawk, ka nu kha thi se ka duh a ni a ti a. Hairung hnenah nang pawn sawi ve ta che, tumah i la hrilh ngai loh i duhthusam chu a ti a. Hairung chuan inthlahrung aw tak hian Jite khan min duh ve se ka ti ni tiin a hrilh. Siwan chuan a hming pianni thla leh kum a ziah tir a, Jitea'n a hmangaih theih nan che dil rawh le tiin Hairungin a sawi lai vel chu a Wishing app siam thar hmangin video in a lo la a, an muhil dun ta a ni. A tukah chuan Du Hairungin app siam thar chu a tha dawn khawp mai. Pakhatna in nihpui ngei ka ring tlat a ni. Thleng dawn tak tak lo mah se thuruk kan inser tawn thei a, ka lawm khawp mai a ti a. Class an lak lai chuan Hairungin Girigo Apps icon tur a lo design sak a ni. Banah Jitea'n Hairung a rawn melh zauh a, haw kawngah chuan Siwani bulah Iepsa ka thil sawi kha a thleng dik dawnin ka hria, vawiinah Jitea'n vawi hnih lai min melh asin tiin phur takin a sawi a. Chutih lai chuan inhau buaiin Siwuni nuin Peter dawrah khan zu bat ta lo tum a, Siwun chuan a hawsan zui. Hemi hnu hian Hairungin Siwon hnenah kan spot ah ka awm, rawn kal rawh a va ti a. Siwon-in an ina chhuahsan dawn lai chuan a nun a lo an khum zek. Pawnah a thiannu a reply a, Zanin chu ina riah ka tum a, naktukah kan inhmu dawn nia tiin a va hrilh. Zanlaiah Siwon-i nu tho chhuak chuan a pindan thuhruk kawngka inhawng a hmu a, a han luhnak chuan a dawi bungrua a lo dar rem rum mai. Siwon-i thil tih niin Saman chu a hnar a thi zawih zawih a, a fanu samzai uniform leh hairung nena an lanna thlalak chu chhuatah dahin a dawi bur a rem kual a, dawi thu a cham melh melh bawk. He thilah hian ka fanuin thiam lohna a nei lo. A thil tih hi a hlauhawm zia a hriat loh vang a ni. Keimah min hrem zawk ang che, khawngaih takin a ti a. Siwunin Girigo Apps a lo puitlin tep tawh. Tit thahnem takin an lo pan mek a. A nun a dawi bungraw dana a thisen hmanga tiphuiin lehkha ah thil a ziah hnu chuan tit te chuan an kalsan leh. A tukah chuan Duhairung Siwon te inah a rawn kal a, a nun an school bag chawpin a dawi ho kha phum a lo tum mek a ni. Hairung chu hlauvin a tlan chhia a, Siwon-i nuin a rawn man hman. a thil zia kha pein Siwon i ven hi mangai, hei hi a hriat lovin a bag ah dah la, a nih loh chuan a pa ang khan a thi ve mai ang a ti a, Hairungin chhan ngaihna reng a hre lo. Siwon i nu chu a awm dan a dik lo telh telh a, flag ti tluin school ah kal vat rawh, ka in enkawl thei alawm tiin a vin tuar tuar a, Hairung chuan a kalsan ta a ni. School ah chanchin Siwon hrilh an tum chuan Heijin a lo awm ve avangin a sawi ngam lo va. Break laiin Siwon bag a a nu lehkha ziah a dah lai an rawn la hmu zui. Siwon chuan a la chhuak a, a thiannu chu a beng ta thuai mai. Lehkha chu pawtchhiain Hairung vawm nan a hmang zui a, mahse Siwon chu a awm a nuam thei chuang lo. A thiante bulah chanchin Hygiene-in a lo sawi zuah zuah a, va lut thutin an app siam hman thei a nih tawh thu sawi. Hemi hnu hian classroom-ah apps thar chu midang an sawi hmuh nghal a, Duhai rungin Jite min hmangaih rawh tia a dil lai kha a ti leak out zui. Duhai rung chu a classmate ten nuih sawiin a zak em em a, Jitea'n dawithiam fanu tia mite sawi chu a dik a nih dawn hi, kei hian ka duh che i ring reng reng em ni a lo ti vel a, Dongjaea'n video in a lo record bawk. Duhai rung a ding chhuak a, min ti zak hle mai tiin Jite chuan a la beng zui. Sual let tumin Jitea'n a lo nem thlu thuai a. Rilruna leh zak taka a ṭah zawih zawih lai chuan Siwunin ngeiawm tak hian a lo nuih sak. Duhai rung a haw hnu chuan Siwuni nu dawl pek kha la chhuakin a sawi ang chiah khan mi dawi turin a buatsaih a. Bangah a hming leh pianni thla leh kum a ziak a. Girigo apps hmangin mi zawng zawng thi tura a duh thu video a record ta a ni. Siwani nu khan an chhia i lawh tum te chu an ban lehlam chiah i thunun dawn chuan ar thisen i hlan a ngai a, mahse an taksa pumpui i thunun duh chuan i nunna i lak a ngai ang a lo ti a. Duhairungi video an hmuh ve leh hlauthawng takin Jitea'n Siwon a call a, apps kha delete vat turin a va hrilh. Mahse Siwon chuan a delete thei reng reng lo va, cloud server a a va off chuan thikim thei lovin tihchhiat a tum. Chutah Duhairungi video kha screen ah a rawn in play zui a, Siwon thu hnawkin Jite a lo inpal tlu ve chiah bawk. Thlarau sualin a thunun dun a, Siwon chuan darthlalang keh them chharin ama hrawk chu a zai a, Jite a lo invit hlum ve chiah bawk. Siwon chuan a hmai dinglam vun a ti hik duai a, Hairungi thlarauvin a lo en reng lai chuan chhuat a let tawp. Thei leh thei lovin Girigo apps a hawng a, I duhthusam chu tihhlawhtlin a ni e tih rawn inziakin Siwon chu a chat thla ta a ni.